Tun hunah hian Pathianin hun tha tak mai min buatsaih sak leh vang hian i Lalpa hming chu fakin awm sila. Kan ram leh hnam a Pathianin a a thil tum te i mifing te angin sawi chhuak pha thiam lo mah ila, tun hun atana Pathianin a kan thinlunga a dah te i puang chhuak leh thei turin hun tha Lalpan min buatsaih sak a. Tichuan, helai thu hi tunlai chu ka rilruah hian a rawn tla a. Tun kum 2021 hi ka thinlungah hianin min rawn pek fiah dan te hi a nei ve a. Chu chu kan Pathian pawh hian kum bi te number te hi a lo sawi thin a, enge ni awmze nei hian a lo ti thin a. Ringtu kal hmasa te ho pawh hi an kum thu te hi a lo sawi ve a, chuti thleng chu Adama kum chuti zat chu a tia kum te pawh hian awmzia a lo nei a niang ah tih ka thinlungah a rawn fiah a, chhan chu kum 2000 zelah Pathianin khawvel hi hun hun hi a thlak danglam thin a, tichuan kum 2000 chu kan lo thleng a. Chumi kum 2000 a lo thlen chuan ni a ngaina chhuak a, a tla a, nupui pasal kan innei a, engkim mai a ngai anga a lan lai hian hun hi a lo inthlak a, mahse Pathian zahngaihna te khawngaihna te vang hian hun inthlak hi vawi leh khatah hian a ni rup rup lo va, zawi muang te hianin Pathian hianin a hun bi thlak hi a lo kalpui thin a ni tih kha tun kum 2021 hianin min min pe fiah a. Chu chu Abrahama'n a nupui Israel fate an lo chhuahna tur atana ni lo, Jakob-a zawk, Jakob-a Pathianina a buatsaihna leh a nupui man tur atana a inhlawhna kum hun bi kumin ah hianin kan tling tlak tawh avanga khalam hawia Lalpan min hruaina tur kum kha a rawn inher chhuak ni hian keimah hian a rawn fiah a. Chutah chuan helai thu hi kan chhiar anga a bakah chuanin i kan thinlunga Pathianin mi pek feh ang angin han sawi zau te kan tum dawn nia. Tin, Genesis bung 25 chang 19 atang hian kan chhiar lawk ang e. Tin, heng hi Abrahama fapa Isaka thlah te chu an ni. Abrahama chuan fapa Isaka a nei a, Isakan Padan ram Padan rama rama mi Surimi Bethuela fanu Surimi Labana farnu Rebeki chu nupuia a neih lai chuan kum 40 mi a ni a. Tin, a nupui chu a chin avangin Isaka chuan Lalpa hnenah a ngensak chiam a. Tin, Lalpan a dilna chu a ngaihthlak sak a. Tichuan a nupui Rebeki chu a rai ta a. Tin, nau A naupai te chu a kaw chhungah chuan an insual a, tin ani chuan hetiang a nih si chuan engvangin nge ka dam reng le? a ti a. Tichuan Lalpa zawt turin a kal ta a. Tin Lalpa chuan a hnenah, I chhulah chuan chi hnih an awm a, i pum chhung atang ngei chuan hnam hnih an inthen ang a, hnam pakhat zawk, hnam pakhat chu hnam pakhat ai chuan a chak zawk ang a, tin a upa zawk chuan a naupang zawk rawng chu a bawl ang. Chuan hemi hemi a ti fiah turin Rom Rom bungkaw thu ah hian kan chhiar leh lawk nge thui deuh hlek a fiah theihna turin kan chhiar thui deuh hlek ange. Rom bungkua chang ruk atang hian kan chhiar ange. Nimahsela Pathian thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Israel-a thla te chu Israel mi an ni vek lo ve. Abrahama thla te an nih avangin an zaina fate an ni vek hek lo. Isaka ah hian i thla te an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va. Thutiam fate chu Abrahama thla ruat an ni zawk tihna a ni. Thutiam chu hei hi a ni, Tun ang hunah hian ka lo kal anga, Sari chuan fapa a hring ang tih hi chu chang a ni lo ve, Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka lakah phir a pai lai khan naute chu a la pian hma a, chhia leh tha a la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang Ni zawkin thlan lam thu-ah Pathian thuruat chu a ngheh theih nan a hnenah chuan a upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang. Pathianin a tih kha, Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua. Tih ziak ang khan enge kan sawi tak ang le? Pathianah chuan fel lohna awm em ni? Hnai lo ve, ani chuan a khawngaih apiang chu chungah zah ka zah ka ngaih a khawngaih apiang chu ka khawngaih anga zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang tih thleng hi kan chhiar mek a. Helai thu ah hianin Pathianin min pek fiah tunlaia ka thinlunga min pek fiahna ah chuan Jakoban engvangin nge malsawmna a chan? Jakoba kha engati nge dawt hmang ringawt a a nu Rebeki nen tangrual a malsawmna kha an chan si le tih laia hi keimah a zawhna awm kha tichuan ka thinlungah chhanna mi rawn pe ta a. Chu helaiah hianin Pathianin Rebeki fa nei lo, naupai lo a nia mahse a pasalin Pathian hnenah naupai tura a ngensak khan nau a lo pai a, a chhulah chuanin phir a lo awm ta a. Kan Pathian thu reng rengah hianin thil hi duhthlan tur leh a chhia leh tha hi a lo dah hrang vek zel mai hi a lo ni a. Eden atang tawh khanin nunna thing leh chhia leh tha hriatna thing a lo dah tawh ang khan hun kal zelah pawh hian Chhia leh tha hi a lo thliar hrang zel hi a lo ni a. Vawiini ah hian he ram leh hnam pawh hian a chhia leh a tha zar lam hi kan thliar hran a hun tawh a ni. Chutah chuan Jakob-a hi engtiang anga lo piang lo piang chhuak thenkhat ngaihdanah chuan Esavan a tihsual vang hrim hrim a Jakob-a hian malsawmna chang emaw tih mai te hi a awl a ni. Mahse pum chhunga an awm lai tawh a Pathian ruat thil, Pathian ina a ruat, ih Pathian ina a bel ruat te hi chhula an awm lai atang tawh a a lo ruat thin te an ni. Chutiang bawk chuan Jakob-a chu chhula awm lai tang tawhin Pathianin a hmingin a lo ko tawh a ni. Mitin te hi pai lai kan nih atang hian kan hming hi ih min lo phuahsak a kan hmingin min lo ko ang khan Jakob-a pawh A pian hnua Jakob-a hi a pa hming phuah a nu hming phuah tih kan hre lo. Pathianin Rebekin a pai lai chhul an awm laiin Jakob-a ka hmangaih a Esau-a ka hua ni a rawn ti daih tawh mai ni. Chuta tang chuanin Jakob-a tih chu bumtu a tih kha Pathianin a rawn puhna kha a ni tlat mai ni, a rawn kohna a nih chu bumtu a tih chu. Chu a kohna ang chu Hun a lo kal a, a ti dik turin Pathian aw hria ten tih a ngai ta thin ang hian vawinia he ram leh hnam damna tur leh he ram leh hnama Pathian thil tum te ti dik tur leh tlanpui tur chuan Pathian aw hria mi ten an hriat ve hma vawinia thangthar te pawhin an hriat hma a Pathian aw hria ten vawinia hian Pathianin a thil tum ti dik tur khan Pathian thu anga tlan a ngai. Khawvelin a dik lo ti mah se, Pathianin dik a tih chuan a dik a ni mai tih ah khan helai thuah hian kan lut dawn a ni. Tah chuan Rebeki chuan fa chu a han pai a, a chhulah chuan phir an nih avanga an insual reng hrehawm tih chu Pathian hnenah a tlu lut ta a, dam pawh thlahlel lo khawpin a chhul a I a phir pai te insual a insual avang khan hrehawm tiin a awm ta a ni. A paitu tan nun nawmna te awm hrehawm enge ni nawm lohna a tam lutuk avang khan Pathian hnenah a thlen, Pathian hnena an dawn ni mahse a mang an lutuk avangin Pathian hnen a thleng a. Chutah chuan Pathianin Rebeki hnenah chuan I chhulah hnam hnian awm anga a naupang zawk a u zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang tiin tah chuan Jakoba ka hmangaih a Esava ka hua ni a la rawn tih zui takah chuan chu chu Rebeki thinlungah chuan a pai a vawng reng a Rebeki chuan tichuan hun a lo kal a naupang te chu an lo thang lian a an lo sei lian zel a tah chuan an lo than len a an lo sei len zel hnuah chuan A pa Isaka chu tar a lo tarin khua te a lo hmu fiah tawh lo va, a tan khawvel chhuahsan a hnai tawh a ni tih a hriat hnuah chuan an hnam dan Hebrai ho danah chuan khang lai danah khan fatir chhul keu hmasa piang ten malsawmna an chang thin a ni. Tah chuan Isaka chuan an hnam dan leh an nih phung atangin a fapa upa zawk Esava hnenah chuan malsawmna hlan chu a tum a, A tisual miah lo ni Esau eh Isaka khan. A tisual miah lova Isaka chu kovin malsawmna a chan theih nan ramah va kal la sakhi mi va kah sak la tui takin han siam la ka ei turin an tih takah chuan chumi a nih veleh eh Rebeki A pai laia, an pahniha a pai laia Pathianina Esava ka hua Jakoba ka hmangaih a ni tih Pathian aw kha a lo harh ve leh a chhungrilah khan. Chuta rawn harh chhuak ve leh chiah chu Jako e Isakan an hnam dahna thil dik taka a tih mek laia sakhi kap tura ram lam a pan laiin Esavan ram lam a pan lai chuan A nu Rebeki a rawn che ta, Pathian aw hria, Pathian aw hre dik tak nu kha a rawn che ve ta a ni. Tah chuan Jakob-a naupang te hnenah chuan, Jakob va kal la, kel pahnih va la la, kel te, kel zinga mi kel pahnih va la la. Tichuan, han tal la, ka lo siam anga tui takin i pa malsawmna i chang ang a ti ta a ni. Jakob-a pawh chuan chhulkeu hmasa an hnam dana malsawmna changtu tur chu a hre ve tho ni naupang mah ni se an tih dan an hnam danah chuan. Tah chuan hlau em em in ka nu ka pa in min hre chhuak ang tiin a hlauhna thu pawh nasa takin a sawi ve a ni. Mahse Rebeki chuan Pathian aw tih dik a tumna lamah khan Pathian aw a hriat chian em avangin va la mai rawh ka thu awi mai rawh. Kel chu va la la han tal thuai thuai la ka lo siam anga i pan malsawmna a hlan ang che a ti. Jakob-a chuan hlau leh khur chungin a chhandamna thawk chhuak tur chuan kel chu va man ta a. Tah chuan chu kel a man a chuan han siam a tui takin a pa duh zawngin a nu chuan a siam sak ta. Vawiin ni a chunglam Jerusalem chu ngei chu keini nu, nu thlarau thianghlim hian kan pai Maw Thlarau Thianghlimin a mite min pai vawiin nia hrin chhuah tur kan nih angin, keini pawn keimahnia awm kan pai lai Thlarau Thianghlim aw leh thu hi a hrechiangtu tana te kan nih thin avang hian miten min hriatpui lo, min awipui lo mahse keimahni a paitute Ngeina kan hriat hi kan sawi thin a ni. Chumi a nih loh chuan thu hi sawi mai mai ngam chi a ni tawh lo a, vawiin ni ah hian rin thu sawi hun a ni tawh lo a, ngaihdan zeh hun pawh a ni tawh lo a, Pathian thu a dawngtu leh a tak rama eh hmu a hria te tanah loh chuan thu hi sawi mai mai hun pawh a ni tawh lo a ni. Tun hma chuan eh kan sawi zau lawk anga tun hma chuan A parah kan tlan thin thu a. A par kan lawr a, par kan lo thin a, a mawi em em a ni. Sermon thiam tak tak pawhin an sa a, hun laiah chuan Pathian pawn mal a sawm. Mahse vawiin ni ah chuan par hun a ni lo va, a par loh hun a ni lo va, a par tlan hun pawh a ni tawh lo. Rah tura inbuatsaih hun a ni tawh. Rah hun tawh a lo la par chu a hlam zui dawn tho tho. A rah chhuak tak tak dawn tawh chuang lo. Chuvang chuan vawiin ni ah chuan he hnam hi Lalpan rah chhuak turin min duh tawh a, a rah a rah a tak ni turin min duh tawh a ni. Parvula mite hmaah khawvel hmaah mawi hnai ang a lan a, a mawi thei ang bera intih par hun intih mawi hun a ni tawh lo a. Chuvang chuan ei tlak ni tura rah Rah tha, rah tha kan chhuah theih nan rah hmasak ah nih a ngai. Rah hmasa apiang hi an rah tha thin ka ti thin a ni keimah thinlungah chuan. Thlai reng reng a rah hmasa apiang hi a chi atan a tha tih te hi ka mi hmanah ka hre ve a ni. A hma chuan ka hre lo a, bean, bean ka lo a, a rah tha tha lian pui pui kha ka lo a. Ngatinge heng ho chuan van hmaih nasa em em ka tia ka mal hmiah hmiah a. Chuanin ka pin bin lawh tur i hmu em a tia Sarang tlawng kam a, aw hmu e pi tam lutuk palami kha ka lo hmiah hmiah mai ka tia, awhaw a chi tura kan zuah a rah hmasa a nih kha a tih atang chiah in rah hmasa hi chi tan tha tih hi ka ngaihtuah ta nih chu. Anni chuan an lo lawh kan zel kha lo nia chi tur kha kei hre ve hek lo chu an hmaih emaw ka tia a tha tha kha ka lo mei ka lo mei ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian rah chhuak tur kan nih chuan chu rah chhuak tur te chu a rah hmasa piang hi a chi tan an lo tha dawn a ni tih kha ka man thiam ta chu ta hmana mi kha tunah khan eh tunah hian ka fiah ta nih chu. Chuvang chuan vawiin ni ah hian eh mi ten ka par hi lo sela ka zun a uai sela tih mai mai hun a ni tawh lo rah chhuak tura a tak ram kan luh hun a ni tawh a ni. Chu chu eh ringtu kal hmasa te Esava te Jakoba te kan tih aw te pawh kha Lalpa in a lo buatsaihna ah khan a tak ramin an che tlat a ni an ni chu a tak rama an chet kha keini chuan thu in mi vul takin mawi takin thiam takin kan lo sermon thin a ni. Khami kan sermon kha keini tunah hian a taka kan rah luh ve hun tawh ta nih chu. A tak rama kan chet ve hun tawh, a kar laka thu ni tawh lovin, tak ve hun tawh nih chu par ringawt hun tawh lovin. Chutah chuan Jakoban malsawmna a channa tura a nu in Pathian aw a hriat kha a tih dik a hun ve ta. Jakoba bumtua a ni ang ngei a, malsawmna a channa tur atana pawh a hming chawi maw a hming chawi chhan ang ngei a a tih dik a ngai ta a nih chu. Awmze nei lovin Pathianin chung lam atanga hming a phuah reng reng, a koh re re, hming a thlak reng reng ten awmze nei lovin hming a phuahin a thlak sak ngai lo a ni. Chuvang chuan Jakoba chu bumtu a ti a, a hming a phuah a nih si chuan malsawmna a channa tur khan lei dan leh chung lam dan in mil lo chu hetia kan lo ngaihdanah chuan bumna ang a lo ni ta a nih chu mihringte ngaihdanah chuan. Tah chuan Jakoba chuan kel chu a han la a, A han tal a, a nu chuan tui takin a siam a. A u Esava lo haw hma ngei a malsawmna a lo dawn a lo chan a ngaih avangin an theih dan danin a sermon thiam te pawhin an lo sawi tawh thin kan kan hre vek ang a. Malsawmna a chan theihna tur atana a pa hnena a kal theihna turin e a theih dan dana hma an lak a ngai ta a ni. Jakob-a chu mi mam thel thawl a ni, a hmul nei lo. Esau erawh chu pa hmul, eh, hmul sen chek chuk hmul dur mai a ni a. Chuvang chuan a pa ngaihdan, Hebrai leh a hun laia an ngaihdanah chuan fa u malsawmna chang tur chu hmul dep dup, palian buang theng thung an nih a ngai si a. Mahse, Rebeki awih ina Pathian aw a hriat danah chuan Jakoban malsawmna a chan avangin tih hmul chawp lawk kha a ngai a ni chu malsawmna chang tur khan. Tah chuan a banah te, awmah te a pan a lo kuah ang a, a lo hnim ang a, a lo fawp ang a, a rimah khan a hre hrang dawn si a. A pa an bum theih dan tur zawng zawng kha a nu Rebeki khan a hre chiang a, a hre vek a. Tah chuan sa va chawi, mahse a bum theih lohna lai chhun a aw ah erawh chuan Jakob-a aw a ni tih chu a man tho. Mahse lo hnai teh ka fapa a ti. Ei tur a va chawi a, a pa malsawmna dawng tura a pa hmaah a va kal chuan ka pa hei ei tur ka lo siam ta e, ei rawh le ti a a va hrilh lai chuan ka fapa aw chu Jakob-a aw ni reng si a ti chung zel khan lo hnai teh ka fapa Jakob-a i ni mevem a ti a. Fiah ve tuma Jakob-a a nih leh nih lo fiah tuma a han pawm a i rawn chuk chuan fawp chuan Isak, Isak e ni lo, Esava rim a nam ta nih chu. Esava chu an dahna malsawmna dawng tur a nih avang khan Esava rim a nam a ngai bawk sia. Jakoban malsawmna dawn a ngai bawk sia, Esava rim nam ngai bawk lai kha a buaithlak teh em em a ni. A pa ngaihdana Esava malsawmna tur, malsawmna a pekna turin Esava rim nam a ngai. A nu in Jakoban malsawmna a dawnna turin kelsa kha sakhi sa tih a ngai. An buaithlak, hun inthlak tur lai buaithlak zia hi maw? Hun inthlak, tunah pawh ka khawvelah hian tunah hian hun inthlak tur laiah kan ram a lut chho mek a. Mi tam tak tan chuan hriatthiam har, a dik kha dik lova, dik lo kha dik zawk angin khawvel hi a kal ta nih chu tunah hian. Chuvang chuan hun sarih inchher chhuang an tih Pastor Chhawna'n a lo sawiah khan a dik an hre hrang lo, dik lo pawh an hre lova a tih hunah kan ram a luh tawh avang hian kan ram mai pawh ni lo khawvelah hian a dik lo zawk chuan Lalthutthleng an chang zel tawh zawk a ni. Chuvang chuan Lalpa mite vawiin ni ah hian Rahbeh angin kan awm rih a ni, mahse, lungngaite u lawm ru in tan ropuina ni a lo lang leh dawn a ni tih kha he laiah kan sawi kai lawk ang a, Assyria kan lut lawk teh ang tawi te. Juda te than chihmitna tur dan thupek Hamanan a siam thuneihna Ahasueran Hamana a hlan ni ah chuan Hamanan Mordekaia'n Hamana chibai a buk ve duh loh thin ur kha an chunga dan a siamah chuan Judate chu an than an thihna tur ni ruatsak an ni ta a ni. Chu thupek dan khauh tak mai Lalzungbun a nem tuma tih danglam theih tawh loh chu Mordekaia te Juda ho hnam te khan engtin nge an tih? Khami chhungah khan khunglu an awm phawt a ngai. Vawiin ni ah hian chhanchhuah ngai mi chhanchhuah ngai reng reng chu chhanchhuah ngaiin an awm a ngai phawt a ni. Engama hmaah lo him tum lawk hian chhanchhuah ngai nihna a keng tel lo. chhuah mi a ngai a nih chuan khuarkhurumah a tlak a maw? Maw? Dan hnuaiah a luh a maw? Khatianga awm zet hnua chhan chhuah a na ni. Daniela te pawh sakei bak nei puk chhung atangin Pathian chhan chhuak. A thiante ho pawh meipui chhungah theh luh phawt an nih hnuah Pathian a che thin. Chuvang chuan he lam pawh hi kan duh lo dan hian min phuar anga, kan duh lo dan hnuaiah kan luh zet hnuah Lalpan he hnam hi min chhan chhuah tum chauh. Mahse kan duh lohna chu kan ti lang ve ang chu. Vanapa Hall kawtah te pawh kan duh lohna te pawh kan ti lang ve a ni. Mahse kan duh lohna kan tih lan avang khan a hlawhtling ta tihna pawh a lo ni ngai chuang lo. Juda hote pawh khan an duh lohna chu an ti lang nasa alawm. Hamanan an thihna tur a darthla chu mini chu kha kha mini ah chuan Juda te hi an awmna hmun apiangah thah chimit vek tur tih dan a siam a ni. Tichuan a ni chu a hnai zel a, hnai zel a. Chuta Juda ho mang ang chuan lal in tu e, lal in tual pawn ta zawkah khan lal in tualah khan Sai puan sinin vaivut zingah an au a, an awrawl tawp tawpin an duh lohna thu an lantir a. An duh lohna thu an lantir avang khan dan kha phelhin a awm chuang lo, khawvel dan kha. Mahse khata tak khan Pathian an auhna leh Pathian hnena an tluk luhna ah Lalpan hna a thawk a ni. Chuta Juda te mang ang au thawm chu Lalnu Estheri lal inchhung atang chuan a lo hre ve lo va, mahse a hriat theih ngei turin chhiahhlawh ten an va hrilh hriat tirh ni ah chuan Estheri chuan Estheri hnenah chuan Mordekaia'n thu a thawn ta a nih kha. Lal inchhungah kha Judate thahna tur thihna tur thupek ziak chhawn lehkha kha a thawn lut thei ta chauh a ni. Thawm nei lo sela. Mang angin au thawm nei lovin mahni awm hmunah tawm im ta vek mai sela, e seri tan chet ngaihna a awm lo. Vawiini ah hian Pathian duh lo zawng Pathian mite hnena e khawvel roreltu tena dan leh thupek an siam a hi a tha lo ti a kan tawm inpui ri ngawt hian Pathian hi a lo che dawn lo va, a che tura a ruat te tana an chet theihna tur hian thenkhatah chuan kan duh lohna kan tih lan ve te pawh hi a lo tul ve thin kha a lo ni. Chutah chuan Estheri a hriat ngei tura chhiahhlawh ten an va hriat tir ni ah chuan An va han mang ang tehlul em? Thu an inthawn ta zak zak mai a Mordekaia nen khan. Mahse Eseri pawh chu a mang ang lutuk chuan chhuan lam a han siam ve a, Lalin ni 30 lai min ko tawh lova tiin chhuan lam a han siam a ni. Mahse chutah a chhuan lam siam chu a tling lo a nih chu. E, tun ang huna i ngawih mai chuan nang leh i pa chhungte i kan boral dawn. Tun ang huna i ngawih mai chuan Engtinge tih kha? Juda te tan chhanhimna leh zalenna lo awm pawhin nang leh i pa chhungte i kan boral ang. Lal nihna i lo chan hi heti hun atan hian ni dawn lawm ni? A va ti chiah khan Eseri khan a tih tur a rawn hre chhuak ta nih chu. Mahse Eseri khan khawi nge kan kal ange ti nghal mai lo. A nih chuan le, ka hmingin ni thum leh zan thum Juda te ho lo in ko khawm ula, ka chipui te lo tang rual ula lo in ko khawm ula tih kha. A chipui te an tan rual a, an in ko khawm a, Pathian hma an lo tluk luh kha ngai. Chu chu ni kum khan kan ram kohhran chuan a zir ta nih kha maw? Mahse hunin enge ni? Covid 19 avang te in duh ang pawhin an zir chhuak zo hman kher lo mai thei, an zir chhuak hman mai thei bawk a. Chuvang chuan he ram leh hnam hi Eseri hunah Lalpan min hruai lut a, chu dan chuan kan ram leh hnam khawvel hi tunah hian Mizoram khawvel hi min chiah ta mek a ni. Chutah chuan Juda ho Mordekaia leh a hote chu rahbeh in an awm a, mahse rahbeh an awm chu Lalpan a chhanchhuah dan a va han thiam tehlul em. Chungte aiawh a, a hnamte aiawh Estheri lal hnena a kalna tur atana ni thum leh zan thum hun pek an ngai ta nih chu. Chung hun an pek hnuah chuan Estheri chuan a lal thuam nen lal hnenah khan a va kal ta. Heng zawng zawng te hi sawiin a awm vek tawh a ni. Chutah chuan Lalpa mite chu dan leh thupek hnuai khauh tak hnuaiah mang ang takin an awm a, an rum a. Mahse Lalpan chhanchhuah dan a hria a ni. Chutiang chuan vawiin nia kan sawi tun huna kan sawi Esava leh Jakoba chungchanga Jakoban malsawmna a chan theihna tur atanah hian Kelsa sakhisa chantir turin vawiin niah hian mite ngaihah chuan an thusawi hi dawt an ti a ngai. Miten dawt kan sawi emaw an tih a ngai nih chu. Mahse thudik hi chunglam aw hretutena Pathianin a ti tura a tih te hi Pathianin a din chan ni a la thleng dawn. Chutah chuan Jakoban malsawmna a chan tawh hnu Esava sakhi dik tak rawn hawnin a malsawmna chang ta si lo lai te hi a ngaihtuah chuan a van na dawn tehlul em. A pa thu awiin ramah a va kal a, sakhi dik tak a rawn paw haw ngei alawm. Tui takin a pa ei duh zawngin a siam ngei alawm. Tuman thil an ti sual lo. Mahse, chunglam aw zawk kha a ding chang zawk a ni mai. Tah chuan a pa hnenah malsawmna a han dil ve dawn a, a chan tur chu an chhe dawng, an chhia hlir kha a chang ta a nih chu. Chutah Jakob-a'n A u hlava a tawi zawngin sawi zel mai ang. A u hlava tlanchhiatna tur hmun a nu in a kawh hmuh lamah chuan a tlan ta a, a pu te khaw lamah, a chi thlahtu te, anmahni thlahtu te khaw lamah chuan. Tah chuan chumi a han kalna ah chuan Hmangaih a han nei ta, a pu fanu Rakili chu a han hmangaih ta a ni. Mahse kan hmangaihna ah hian mihring hi kan hmangaih ah kan luangliam lutuk a, dan leh dun pawh hre hre mumal hman lo hian hmangaihna ah hian kan lo uai zo thin a. Tah chuan a hmangaih Rakili nei dan tur chu a han ngaihtuah, pu tu an han indawr a, a pu chuan midang laka pek ai chuan, A tupa Jakoban a neih chu lo rem ti zawk ta a ni. Marawh chu mite dan ang lutuk ni si lova a a thlawn lutuk aia tiin ka ran te hi min enkawl sak la kum sarih chhung tiin kum sarih chu Rakili man atan chuan a han inhlawh ta a nih chu. Tichuan kum sarih a lo A lo kin chuan, a lo kim chuan, a nupui tur atana Rakili nei dawn a maw tiin an hnam dan angin hun te a han siam ve a. Then rual te nen an han inbuatsaih ve zan a lo ni. Rakili chu lawi lut turah a ngai ngei mai. Mahse a pu Labana chuan Le ai a hruai lut hmasa ta tlat mai ni. Mahse ani uaiin rui phur tawh lo lawm tawh si khan engmah hmu tawh si lo thim thamah chuan le ai chu lo mutpui ta. Khua lo var a han en a, a hmangaih Rakili hmel hmuh tumin le ai hmel an hmu leh ta phawt mai nih chu. Chutah chuan Jakob-a lungawi lo mang ang em em thin ur chuan a pu chu a chhuah chhal ta. Mahse a pu chuan thu dik tak an dan hmang bawkin a u zawk hian a nau zawk hi a nau zawk hian a u hi pasal neih khalh a thiang hleinem an tih dan bawk kha a rawn rawlh leh ta a nih chu. An tih dan hi Ka vawiin ni ah hian kan tih dan zawng zawng hi Lalpan min phum bo sak a, ama duh dan hi tun din a tum tawh si a. Chuvang chuan kan la tang cheu dawn em ni? Pathian duh dan zawk hi ho kan ram leh hnam hian thlir tlang tawh teh ang u. Kan tih dan ah hian e a hun lai atan ah tha mahse kan tih dan hi Lalpan phum bo a, ama tih dan ama duh dan hi tun din a tum tawh. Chuti laia thil pakhat kan zep leh lawk teh ang. Hmanni deuhah khan Darzo atangin min rawn phone a, Ente Uma chuan Sari hi kum 27 ah an phum a, Adama an phum a, aw thi an phum a tih ringawt hi ka rilru a awm a, a ngaihna i hria em min tia, ka van hre mai lo ve ka han tia. Mahse a hnu lawkah Ka awmna group pakhatah chuan tihian an rawn ti ta a, Presbyterian a din kum 27na tiin a logo nen an rawn tar chhuak a. Ka chutah chuan ka rilruah chuan ehe sari kum 27na a an a thi an phum a, Presbyterian kum 27na kum 2021 hi a lo nih ve chiah si lehnghalah chuan Ahasuera ram then pawh kha ram then 27 nia, a va mak awm teh nuai ve aw ka tia, ka ka thliar fial fel thiam chiah lo na a. Amaherawh chu sari sari khami an hnam dan kha phum bo, kan tih dan hi phum bo va, Pathian duh dan a din hun. Ahasuera ram then 27ah khan Vasti chu laksawnin a awm a maw? Lalin ata Vasti chu hnawhchhuahin a awm a, a aia Eseri a rawn ding chhuak tun dinin a rawn awm lai te kha tikhan Tawngkam thiam lo deuhin i ka thinlungah khan rawn fiah deuh nuaih a nih chu. Eseri kum 27 a niin a thi a an phum a. Tichuan kan ram kohhran lian ber Lalpa enge ni Jehova ipte pui banna ngei mai chu a kum 27 na a lo ni bawk sia. Tichuan Eseri term-ah kan ram a lut kan ti bawk a, Ahasuera ram then 27 a Lalnu Vasti chu hnawhchhuahin a awm bawk sia. Eseri rawn dinchhuahna tur chu tun kum 21 engtinge 2021 hi A mak lutuk a, a pawimawh ta nih chu. Sang kum sanghnih Pathianin khawvel hun hi a thlak a, a bi a rawn kim chiah khan zawi muangin a inthlak a. Hnih khat atang hian kan chuanna lawng hian Zion lam hi a pan tan ta tak tak. Chu chu a rah dik tak rah tura insan kha lam hawia a kal kha A ni i tikhan a inzawm chho ta nih chu. Par leh thu ni tawh lovin a hma chuan a thu in a thu in kan tlan. Tunah chuan thu thu mai piah lama a tak ram rah nih nih chhuah rah chhuah tak tak tura in in a intan hun kan ti teh ang. Chu chu tichuanin thil kha a rawn kal kawp ta e thuai thuai mai a. Estheri chu tunge kan han tih chuan a hming hmasa chu Hadasi. Chu Hadasi chu Ahasuera lal nupui ni tur atana thlantlin pasarih te zinga a tel ve ram then 27 a an thlan chhuah nula Pas i nula an han thlan chhuah khan nula pasarih an thlang chhuak a, Israel nula a tel ve a nih chu. Mahse Israel na a hming erawh chu phumin khalaiah chuanin e enge tih lanin a awm lo a ni. Babulon nu Babulon hming kha a rawn put tel a ngai ta tlat hri a nih chu. Chu chu vawiin ni ah hian he hnam pawh hi Lalpan min chin dan hi a ril lutuk a, I ka sawi fiah thiam lo zawk a ni a awm dan a awmzia chu ka sawi fiah thiam lo zawk a. Vasi chu tikhan Lalin a ta, Lalin tihsual em em a nei pawh a ni lo, Lalin a milian te leh a mipui te hmaah ni sarih chhung ruai a buatsaih a, ram then tin a milian te lo kal khawm hmaah a hmelthatna te piannalhna te Hmuh tira saw saw an tum lai tak khan Vasi erawh chu khati ang mai mai a lalnu in phal rei kha a duh bik lo aniang chu. Ani zu rui lungpuam, uaiin rui lungpuam hma a in phal rei duh lo kha. Lal chu amah ringawt chuan ni se a thin ur chiah pawh ka ring lo. Mahse a rawn thin a mifing te ho avang khan Lal rilru kha chiah puamin a awm a, an infuih pawrh tawn a, Lal in ata hnawh chhuah tir thupe tur thupe kha an chhuah ta. Mahse Lal kha lunglengin a khua har leh dawn a ni tih kha chu an hriat sa vangin Lalnu e Lalnu ata nula hmeltha tak zawn ni sela tih thupe tih dan kha e an pass nghal tel ta a ni. Chutah chuan Lal chu Lal ri e Lal chu uaiin in a chiah puama chu a lo reh ta a, Lal lungleng leh Lal e nun khawhar an hmuh khan a e Vasti aia hmeltha nei tur khan ram then tin a nula e hmeltha kha thlan khawmin an awm a. Chutah chuan tunge number one kan tih chuan Vasti e a Hadasi e Juda nula Estheri tih hminga an ko a kha a lo a lo ding chhuak ta nih chu. Chu chu he India ram then tinah hian a then zat te chu khang lai ang diak diak a ni lova. Chu laiah chuan India atanga Ethiopia a ti daih zawk a. Mahse khati ang ni tawh lo khan vawinia he ram he ram leh hnam din chhuahna tur atan chuan India awp chhungah hian ram then North East te khatiang ram then tinah khan he hnam he ram Mizoram hi Lalpan a dah pawimawh a ni tih kha ka rawn sawi fiah chhuah duhna a nih chu. He hnam pawimawhna kha hun kal tawhah chuan ka sawi ve nasa tawh a ni, Lalpan a dah dan kha a tak ramin ka a rawn lang thlap thlap zel a, kei mi mawlin a ka hriat thiam lo thil mahse Pathianin a mi rawn pek fiah si thil tam tak hi sawiin a awm tawh a ni. Chumi a nihnaah chuanin e Juda te lo lanna tur leh Israel Israelna leh he rama Lalpan din chhuah tir a tum dan hi vawiin niah hian awi lo mah ila a ni dawn tho tho tih kha kan sawi teh ang. Kan awi loh avang hian Pathian thil tum hi i a thulh chuang lo. Chuvang chuan awi mai hi kan tan hian hahdam thlak zawk a ni. Tah chuan Jakob-a chu a nupui Rakili nei tura khatianga harsa taka a inhlawh nual leh ai an nei leh takah chuan a lungawi lovin a lawm lo em em a. Chutah chuan a pu hnen chu hnenah chuan a lawm lohna thu a pun an han hriat chuan, E khai, kan dan angin ni sarih han tling tla leh phawt la, chutah chuan Rakili chu i pawm dawn nia, a ba in a nei dawn ta nih chu. Chu chu he hnam hian Lalpana min tumpui chu hmanah kan ram leh hnam hi pi leh pu te lal lai chuan Sailo lal te tlang tinah lalin min awp thin a, tumah kan chungah hnam dangin ro min rel sak ngai lo. Mahse hun a lo kal zel a, a hun a lo kal zel a, milula hnam ang ten kan lo lang ta a. Thingbul lungbul bia maw min tih lai khan thingbul lungbul bulah enge khuanu khuapa tih kan be daih tho. Thingbul lungbul kha kan va bia ni lo. Khami bulah khan a ti zawk. Thingbulah te lungbulah te maw khuanu khuapa van Pathian hi an lo be tho a, mahse tunge a nih kha an la hre fiah chiah lo mai chauh zawk a lo ni. Chutah chuan, chutiang ang chuan kan ram leh hnam chu hun kal tawhah chuan a lo nih a lo nihna a ni a. Tah chuanin mithiam zawkte sawi danah chuan Mary Winchester, pa James Winchester an thah atangin khawvel hriat kan lo ni ve ta nih chu. Milula hnam angin kan lo thang ta. Mahse chu chu vawiin ni ah hian Lalpa enge Pathian nena kan intawhna tur kha lo ni tlat mai ni. Chu chu an lo hriat atanga missionary te rawn intirin he hnamah hian missionary tena an lo luh theihna turin theihtawp chhuahin an rawn kal ta a. Tichuan vawiin ni ah chuanin Pathian Lalfa kan lo nihna Pathianina nangnin min thlang lo a keiman ka zawng che u ni tih a rawn ti dik tur khan khang hnam kha Lalpan a lo ruahman a lo buatsaih vek mai kha a lo ni. Chutiang chuan vawiin ni ah hian chung zawng zawng thu dik awm tawh sa chu Pathian thu a ni tih sawi la tuman Pathian thu angah kan ngai lo a, kan pi pu te thawnthu sawiin kan sawi mai mai. Mahse Pathian thu vawiin nia Bible kan chhiar tak zawng zawng te pawh hi an pi leh pu thlahtu te chanchin vekah a ni kan luh ni. Lal Isua pawh hun kal tawh a mi? Maw? Lo la dam ni se a tar tawh ngawt ang mihring angin chu min thlahtu, thlarau a min hringtu, Pathian thu a min hringtu an chanchin kan sawi a ni lo a mi vawiin ni ah hian chumi a nih rual chuan keimahni min thlahtu ten min thlah chhawn dan atanga Pathian in a min rawn zawn hmuh dan kan sawi hian Pi pu te tuikhur a let leh ti a inpuh sual chi ni lo. Pi pu tuikhur a let dik tak hi chu a hran pa in an awm. Hnam thu ah maw Cross in a chhun ve lo khang kha chu Cross in a a chhun ve lo su vel kha Cross in a a zu dir ve lo. Pi pu te lama kal hrim hrim hi chu an awm. Mahse vawiin ni ah chuan he hnam thu kan sawi hian Cross in a chhun tlat a ni. Chu chu e kan thiante midangte pawhin an tih dik tawh a ni. I khampat thlengin cross in an han chhun eng tawh a ni. Chu chu vawiin nia pi leh pu te chanchin kan sawi tel avang hian i enge hnam bo enge ni e thla tu bul chhui chu tih zawng a ni lo. Thla tu bul chhui lovin mihring hian bul nei lovin mihring vawiin nia han a chawr chhuah ngawt thei lo tawp si ang khan maw. Tawp si thawnthu te pawh kan nei a, a thla tu bul chhui ngaihna a hre si lova. Chawr chhuak ngawt angin a insawi thin, mahse a chawr mihring kha leilung atangin a chawr chhuak ngawt thei lo, thlahtu tel lovin. Chuvang chuan vawiin nia min thlahtu kan sawi te hi hemi kan Mizo pi leh pu te ai hma a min thlahtu te chanchin leh zel kha ni kan sawi ni. Tah chuan Jakob-a chuan a nupui chu Ni sarih ni ah chuanin a pu in a pe leh a, tichuan a nupui atan, a nupui man atan kum sarih dang ran a enkawl leh nih chu maw? Kum sarih dang ran a enkawl leh a. Tichuan ran te tan hetah a rawn sawi leh a, ran te tan kum ruk a inhlawh leh a, kum 20. Tichuan a 21 na chuan, a 21 na chuan i pianna ramah kir leh rawh ti. Tah chuan a pianna rama kir leh turin Kanaan ram lam a hawi leh tan. Chu ang chiah chuan kumin 2021 ka khawvelin kan rah tak chinah hian he hnam hi Lalpan a nih tur ang ni turin kan lawng chuanna, kan chuanna chhandamna lawng Zion lawng chuan a pan tur lam a inher tan tih hi kum 2021 a lo nih hian a dik tan ta chiah a nih chu. A mak hi ka ti ve lutuk a. Kei aia mi thiam zawk deuh phei hi chuanin han hria se an sawi fiah lehzual anga i hriat pawh a nuam lehzual mai thei a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian he hnam pawh hi kan inpeih kan inbuatsaih a hun tawh tak zet a ni tih kha vawiin ni ah hian kan thiam dan ang angin uar takin kan han sawi ve a ni. Chuvang chuan hnam siam a lo la awm tur a tih Bible in a a sawi kha siam theih tura kan awm a ngai. I thawnthu pakhat tawi te kan sawi leh lawk siam siam kan nih theih dan tur hnam siam a ti awmzia kan thawnthu a lo fiah ta a chu lian deuh a te unau ah bawk khan a lo fiah leh a ni. Lersian lian deuh a te unau a zuk tlawh a va tlawh chhuah tum khan in ti tawh mai ang a kar thu kha chu sawi lo mai ila. Lian deuh a te unau a thlen khan lian deuh a inthlahrung lutuk chuan Ka pu, ei tur kan nei si lo tiin mi in bal an pekna eh mi an dah khawmna kho chu a han chawi thla ve a, an nei chhun chu a rawn chawi hniam ve nih chu. Chutah chuan Baghawng kara an e awm chhun, nakina an rilṭam tawngkhawng huna an ei tur atana a lo khek ve a ne te reuh te te chu an mikhual putar lian pui hma lamah chuan a va theh a, Ka pu, kha hei hi ei rawh, I engmah ei lova awm chu a hreawm ang, i mu thei lovang te pawh ti niang. Tah chuan an an nei chhun te chu an mikhual pa hmaah chuan a va theh phei a. Tah chuan an mikhual pa pawh chuan a lo ei sak ve mai a. Tah chuanin an mikhual pa chuan khawi nge ka chawfun pa hi i kan thet ve thung ange aw an ti a. A chawfun pa an han thet meuh chuan Liandova ten englai mah an la ei ngai lo. Mahse, A hretu tena an sawi thin a kha a thinlung a rawn lang ta. Vawiin ni ah hian a tak ram kan la thlen lo. Mahse, hre tawhtu tena an sawi kan thinlung ina a rawn i enge ni kan kan hnena lo thleng ve hi ni kan sawi chhuah tum a chu ni. Liandova te kha Liandova hian Lersia se pa pawh hi takin a la hmu lo va, a len zia pawh kha a la teh thiam lo a ni. Mahse, an khawtlang, an val upa te erawh chuan Lersia se pa len zia te han talh sela a sa a tui tham tur zia kha an sawi thin. Zawlbuk velah an sawi thin a ni ka ring a ni. Lersia se pa khi chu han talh sela a hang tham dawn si a, a tui tham dawn ropui si a tia an sawi kha a bengin a lo la hria a ni. Chutah chu sa a han ei meuh chuan, Ka pu, a va han hang tui em? Hei zet chu Lersia se pa zang ti an sawi ai pawn a han lohna tur ka hre lo ti ta nih chu. A la ei miah lo kha. Mahse, an sawi atanga a han tur dan, a lo teh dan kha amah a lo thlen tak avang khan, a taka tawn tak avang khan, hei zet chu Lersia sepa zang tih an sawi, a hang ang an tih an sawi ai pawn a han lohna tur ka hre hrang, ka hre bik lo a han tih khan Lersia'n ni pawh ni fa hmiang a ti. Khawi nge ka zu pe, ka zu pai hi in in leh teh ang a tia, a zu pai an thlit chhuah leh meuh chuan chu pawh chu Zawlbuk a val upa ten Lersia kawmchar zu hi chu ka in ve chak ngawt mai, a thlum dawn si a ti a, an sawi a bengin a an a hriat a kha a rawn lang leh ta a nih chu kha. Keini pawh kan hnenah Pathian thutak a lo thleng a, He tak hun kal hmasa te Bible thu te a lo lang ta, tichuan a nihna kha kan lo pawm thei ta ang chiah khan. Sawi leh hrilh la awm hma erawh chuan puh tur pawh kan hre lo va, maw Pathian thu te pawh Bible kan lo chhiar a, hriatfiah tira kan awm hma si, mahse kan nuna a lo a lo fiah takah chuan ka Bible chhiar kha ka va fiah ta ang kha ni mai. Le i lian do te unau kha. Chutah chuan ka pu a va han thlum tui em? Hei zet chu Lersia kawm char zuai pawn a thlum lohna tur ka hre lo ti leh mai lo. Ni pawh ni fa hmiang. Aw chutah chuan an thinlung kha tih varin a lo awm ta. Khuazin pahnihte hnena Lal Isua cheng ve ang mai khan maw? An zingah an awm ve reng a, mahse mikhual a maw an tih ang chiah kha a ni Lersia kha. Mahse an han awm an han awm khan. An an Jerusalem chanchin te an han sawi an han sawi khan hre lo ang deuh an zawh vel lai khan. Jerusalem-ah hian nangmah chauhin em mi i awm an tih vel kha maw? Khatiang deuh khan ler lian deuha pawn Lersia sepa zang ti te, Lersia kawmchar zu tui dan an sawi kha an tehkhin ta nih chu. Mahse, an zing atak a kalsawn ve leh khan an thinlung tih varin a awm leh sia. Lal Isua ni tih kha an hria. An hnena cheng turin, an hnena cheng turin an sawm leh hnuhnawh nih kha maw? Chutiang chuan Lersia pawh chu an ei leh in tur a han chhawp chhuah meuh chuan, An thinlung mit a rawn ti var ta, ka pu nang hi lersia i ni lo maw an ti ta. Ni e, lersia ka nia sin. Lersia ka nia sin an ti zet chuan Liandoa chuan, Ka pu, keini ang fahra, nu ui resan, pa thihsan, in chhe ber leh thlang berah i rawn thleng si a. I hnenah hian engmah tihsak theih che kan nei lo va, puan lum sin tir tur che pawh kan nei lo va, ei tur tha pek tur che pawh kan nei si lo va, a nihna a inphawrh ve ta. A hmaah hian a inthlahrung a, lal ber ina an ina leng lut tur chuanin a ngaingam thei lo va ni. Mahse chutah chuan engtin nge Lersian a tih kha? E, lungngai tawh suh u tun chinah chuan ka hnenah ei tur a awm a, sil leh fen engkim a awm a ni. Ka siam ang che u a ti, Liandoa te kha. Ka siam ang che u a ti zet a. Lo kal ula a ti. Lo kal ula, ka se huang a mi in duh ber. Sial in rawn thlang dawn nia ka pui chhuah ang che u tia lawm chu a siam ni tur chuan a hnen kan pan a ngai a, a hnen a mi kan va chawk chhuah ngai ta nih chu. Kan thu mai mai hi min rawn min rawn pe dawn lo maw? Hnuchham chawmin min chawm dawn lo, siam tur kan nih chuan siam theiin keimahni kan thawh chhuah ve ngai ta nih chu. Kan thu mai mai leh kan awm mai mai. Enge ni kut tual lei cham anga rawn pek leh ngawt a in bar chawp leh ri ngawt kha siam a lo ni lo, chawm a ni khang kha chu. Chawm leh siam tur kha a hranin a lo awm a nih chu. Lo kal ula ka si huangah a tia lawm maw? A se huanga mi an duh duh thlang tur a la ni leh ta nghal a chu. Chuti ngawtin kan Pathian hi thil phal viauin lang mah sela duh thlan tur thil chi hnih zel a lo dah. Duh thlan tur kha rawn a la siam sak a, in duh ber in rawn thlang anga ka lo pui chhuah ang che u. Sial nga chu hausakna a ni tih kha van chiang tehlul em? Chutah chuan lovin nei em a tia, hrai hmun tiah loh chu nei ve e. Aw an dinhmun en pawhin a phut sang lo aniang. In va nei zimawm ve pawh a ti lo. In chil dawnah an buh chu a lo seng huna, seng a lo nih huna a chil dawnah zawk a ni. In chil dawnah min han hriat tir ang che u tih te kha. Mihring danah tunah hian min ti se, lo zim te nei ila, a kan ram hruaitu lian te hian in chil dawn min rawn hriat tir ro ti ta ngawt sela, kan sawi ngam dawn em mawn le maw? Lian deuha pawh chutah chuan a rilru a buai ve tho, a mihring rilru kha a buai ve tho, a manga ang ve tho a ni. Mahse chuti lai chuan Lersia chuan a chhuahsan dawn lai te kha a thu te kha ropui asin. An khawtlang mi ten Lersia an thleng a ni tih an rawn hre leh hnuhnawh lai te kha maw? Lal inah Pu Chhuma te, Lal Khawnbawl upa min te ka inah lo thleng rawn tia silfen tha pui pui an in a thleng an sawm a mahse engtihna mah an ni lo an ni kha. Lal Khawnbawl, Lalin chutah kal rawh u, ti rawh u chu ti rawh u a ti bak pakhat mah tih ngaihna am lo. Vawiin ni ah hian Vantirhkoh hmuh theih viau ri ngawt hi a lo dik ber lo nih chu. Vantirhkoh tak tak hi kan hmu em tih te hi fiah ngai. Vana thil mak hmu thei, intih hmuh thei te, thil mak kan inhmuh theih siak ringawt ah hian Pathian hi a awm em tih zawk a hi kan fiah ngai. Pathianin a tirh vantirhkoh an nih pawhin a tirh bak engmah tih theih an nei lo vantirhkoh te hian. Anni chu kan aia hnuai hnung tura siam te an ni. An aiin kan ropui zawk. Pathian leh keimahni inkara palai hna thawk mai chauh an nia. Chuvang chuan vawiin ah hian vantirhkoh te kan inhmuh theih sia ka kan lawm a ti rawh. Engmah min hrilh chuan si lo a, vana a zia ringawt kan hmuh khan enge enge hlawkna kan neih vak le ka ti. Pu Chhuma ti ho. Malaysia khawnbawl ho chu an in a thlengah chuan an han sawm teh reng a tiraw, engmah tih theih ni a khawmi zawkin ruai an buatsaih sak a, kha ruai an lo buatsaih sak a. Mahse, Lersia chhiahhlawh te an thleng fur sia, a Lersia ber khan hmu ta lo niang chu. An rin lo deuh men thlen ve duh lo. Patawp pui mai, hrian pereng kaih a, maw, vut in phul a, kang tha in va vual, vut in phul, hrian pereng kaih, ipte chhe deuh ang a lang ak kha. A tu mahna an thlen duh loh veng mawng lama chhuk ta hnu hnu a kha, lian deuh a te in a thleng ta daih a kha, an lal kha lo ni sia. Vawinia hian kan ram leh hnam hian Lalpa hian a silfen a thlak tawh tih hi hriat a va hun tehlul em. Ropui takin a rawn inthuam tawh lo va, Lal a nihna angin a lo kal hrih lo. Mak deuh maiin a rawn a silfen a rawn thlak tawh a, a tawp em mai, a phar aniang kan tih ah hian a ni Lalpa hi a inthuam tawh zawk ni. Kang thain a invavual, Lal Isua Kraws a a tawrhna, a vuakna vual ah te chuan tihdam a kan awm theihna tur chuan vawiin ni ah hian Thlarau Thianghlim thlengtu nih te hi van ngai em. Chutah chuan an rawn kal khawm a, Lalani an rawn hre leh sia, thupha an rawn chawi tha leh te kha asin, a hrawk nasa alawm ler sia khan. Ka pu, min ngaidam rawh, i nihna lei silfen a inang lo lutuk a, kan hai che lawm kha, thupha an rawn chawi thla leh a, tha leh a. In hai na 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 chu mite pawh khualah chhungkua an lo in ral palh ve fo te an tia, thupha an rawn chawi. Mahse ler sian engtin nge tih? Mi rethei te hian khawngaih an ngai a. A neinung zawk leh a neinung te hi in in enge ni thil in in pe tawn a, mi rethei te zawk hi pek tur an ni tehlul nen pianphung dik lo te u, ruah sur lai thlai tu in lei a, tha leh in ngaihthah leh si maw tia lawm a le. Tunge ruah sur lai in thlai tui lei ngai, lei a ngai a mi maw? Tha lah a lawm le thlai tui hi chu lei ngai, pangpar pawh varandai pangpar ruah ina a nan a nan kha tui va lei ve sek kha ngai lovang. Chuvang chuan a retheite zawng hnena malsawmna an dawn ve theihna tura petu tur kha Lalpa in a lo duh zawk kha lo nia. A nei leh nei, e ka ta hi ka ta, hawi ta leh ka ta inthleng ang tih vel mai mai ah hian Lalpa hi a lawm lo. Nei in an lo a nih avanga midang ta awt kual vel mai mai ah Lalpa a mamawhtute hnenah Kan Pathian thute pawh a duh loh chuan ngaihthlak loh mai tur. A mamawhtute hnena pek kha a lo van hlu em Pathian thute pawh hi. Engkim hi a mamawh taktu hnena pek hlut zia chu a dawngtuin an hre chiang thin a ni. Chutah chuan pianphung dik lo teh u, ruah sur laiin thlai tuin lei a, tha leh in ngaihthah leh si maw? Lo kal rawh u lian deuh hei ruai an buatsaih ni chu ho i han ei ang ka ka rualin lo ei rawh u ti. A ni kha tel lo se an ei dawn lo tia hriat chian avangin ka rualin lo kal ro han ei ang u a tia. Mahse Liandovan a hma a Tuaisialena a lo au tawn a, Lersia mikhual kan thleng a, Lersia Sipasang ti leh a Lersia kawmchar zu kan in ti a au lai awi duh lo tu te kha an awi lo man an awi lohna kha a rawn ti fiah turin Lersian lo kal ro ka rualin Ruai i han i ka rualin lo ei rawh u tih chiah khan lian deuhan a chhang ta nih chu. Ka pu, kan puar e kan fan e, Lersia ko e, Lersia sipa zang ti leh buh changrum kan ei a, Lersia kawmchar zu kan in a lo liam ah engmah kan ngai tawh, kan tlai tawn tih khan amah Lersia hma ngei a thudik an sawi chiah kha chu maw sawi tur an nei tawh hleinem. Chu chu ni vawiin ni ah hian mipui hma ah mihring hma ah thu kan sawi lo, ka Lalpa hma ah ni Pathian thil tum hi kan sawi zawk ni. Lalpa hma ah Lalpa hriatpui na in Pathian in a a thil tum te hi a ni chu Maw? Vanah a awm a, lei a ke nghah chhan a ni a, a aiawhin vawiin nia keini Lalpan thu min pek a hi a hriatpuina in kan sawi a ni. Lersia hmaah lian deuhan Sepa zangte ei thu te a kawmchar zuai in thu a sawi ang khan ka Lalpa hmaah hian Pathianin a min pek a thu min pek te hi huai takin kan sawi ngam ve chauh a nih chu. A ni min hriatpuina lo chuan kan sawi ngam lo min awisak lovang tih kan hlau. Mahse, ama hriatpuina ngeiin a hnen ata kan dawn te chu kan rawn sawi chhuak ve zel a ni vawiin ni ah hian. Chutah chuan siam tur, siam theia kan awmna tur chuan Lersian, Liandova te unau. se huang se huang thlenga se kaihna tur hrui nen lam an ken a, kai tura an kal a ngai. Mahse chutah chuan duhthlan sual a van hlauhawm leh si em. Chutah chuan an thenawm pi fang i lo lut ka an sawi lawk ka tui leh tlat tawh e lai chu. Pi fang i lo lut a, tah chuan le Liando Lersia meuh in in a rawn leng chu a rawn kal chuan eng emaw sawi a nei lo maw? An rawn ti ta a ni. Liandova'n aw ka pi sawi e, chutiang khatiang chuan a sawi a, lo kal ula ka siam ang che u, ka ka se huang a mi in duh ber sial rawn thlang rawh u a ti a. Engtin nge ka pi, Lersia se huang nga mi sial thlang tur chuan kan kal ngam dawn em ni? An ti a. E kal ngam e le, in kal loh chuan a lawm nang. Maw? A rawn ko che, a rawn sawm chu in kal lo chuan a lawm nang. In kal ngei tur a ni. Se hrui in king anga, mahse thlan tur ka hrilh ang che u ti ta nih chu. A lan dan a lian pui pui tha awm pui pui maw? A chi tha awm a ngah ngaih a nu lian pui pui kha thlan hlek lo tur. Lersia ropuina leh hausak chhan chu maw ka hrilh ang che. Lersia se chi tha chu maw kelpui tiah tawn a ti. Kelpui tih a tawn a nia. Chu chuan maw thlakipin no a nei a, chu chu lawm Lersia ro ropuina leh hausak chhan a ti. Chuvang chuan vawiin ni ah hian kan hun kal ta a thlakip a Lalpan rawngbawlna min pek ang te pawh kha Lersia se chi tha inthlah pun nan khan a lo tha khawp mai tih te kha i ka thinlungah hian a rawn fiah thin a ni. Chuvang chuan vawiin ni ah hian Lalpan e thil tha min pe a, kan hmaah hian a chhawp a, mahse a rawn chhawp hian a tha hlang hi a dah vek lo, thlan tur a ni, thlan dik tur maw? Thlan dik tur chu ta tanah chuan chhia leh tha hriatna e fim tak nena e enge thlarau thianghlim fim tak nena a tha lam zar zel kan zawh theih nan he hnam hi Lalpan a kalkawng dik tak leh enge Zion lam pana kal tawh turin Lalpan min her rem a tumnaah hian chuanna lawng dik pawh hi a ngai a ni. Lawng dika kan chuan theih nan kan thusawi te Lalpan kan zah tan Thlarau Thianghlimin mal min sawmsak rawh se. Amen.